ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa India sipai ral thuam fam ki ma in thuam an ron tum thata phok phok maya helicopter a han thok chuak chu adang a ron tum le a India army bok an lo zuang chuak le ta a nu rei lo te a helicopter dang ron tum le a sipai eni mazat le andreshan turnen se lo cha lo bin mizo army pahni te chuan an lo thira India army chu somruk vel an nia an hu tu pa chu major palian takle nun ron pel de ania a ho te chu a han intlar an han intlara lecture a han pe a mizo army ho kalna nu chu an zo tan tamaya anni mizo army pahni te chu a ranga an ho tu pa shil turin an tlan ta a zankhwai nan kala atuk chhun cho pa khun velin an thia telo om na chu an bathlenga an ho tu pa vanel ro pa chu an han hu pata sir India army major ho somruk vel min be turin an local an han tia ro pa chuan animo kanin sa seng phot bang kanin sa seng photang min ron be lo turin le kha voi ni kataranga ma se min be an la tum tral chuan kan be veng in siamola solai tlang khan pakhat chau omna khan tran hun kan siamang tlang bula mau chang khasat ura fit khat vera se mol zum kha lo siam ula tlang ron pan na kong thlang le chak sipain position an la la tura phun khat tlat ro langmi alaba mol zum chu thup tur ni kha nanglal thiang lo pa hola sipai pahni nen India army ho che dan kan lo thli thlai ange lo in ring pat pat ula an ron hnai viau to theya mau zum chu then khatin lo phun zung zung ro se olekal to ro atia mizo army ho chon kalta a roba chara dai re han phora lekha han zia ka sap tongin mizo army hian India army be kan du lo kan rila tramin ei tur po kan nei kan rila tramin ei tur po kan nei lo min hon san tham ro brigadier roba mizo army athil zia chu dai re tangin la patha thingtang an phela azepa kongla ya chuan atara hetiang pok hian adang a han ziak le adai ri tanga pathlain a kor ma ipte a chuan a han aka an pia hletak mual pawng atang chuan an lo thlir ta tlaidar thumvel chuan India sipai an lo lang ta that maya chuan le khatar an han hu chuan an ho tu pa lo thlen an lo nga ka an ho tu pa in chu mizo army ho le khatar a chher chuan anui de ubura a sipai ki chu han shil pia mizo army chuan kan khong ena min dil ani ei tu pon nei tolova an mani chu beilo sap turin min dil ani olekal zelang mizo army ho chu kan man vek donia a hantia India army ho chu an kal le ta robale thente pahni chu chaktaka kalin an thente laman pan le ta konglaya mulin an le kha zia sa korma iptea mi chu atar le an tan ta zar zara robatin an thente omna mun an patlen chuan an lo in ring man hle to kong sir ton parlung thum om vel laya chuan mauzum chuan lo phun phur man to ni ropa chuan a han en hloma an mauzum phun chu azum thabet bot hlom hle mai a hote omna han thlen chuan khaile sipai chuan local zel mai sia zirlai tlem kan lo zirti rang he kan omna tlang bul phei hi lolam bunnan arema puak rang te chi breta karban lesson kan keng hopin in lolam bunanga magazine khat theu in clear vele in tol ker ngalang helai tlang lama bok hian in lo kirang tin
brand one le true in solai tlang atang son sipai hnung lam atanga ron hwal tung tu te in lo ka pang nangni po magazine hi ba kap su atira mu ni buthuma in brush nu chuan rang tak tak in single rapid fire in ka panga magazine hi in ka nu chuan ron tol ker nga lang cheu a han tia anin siam sang sanga an position a chuan an omta rei vak lova duty tura sipai pahnih an da te chuan ron tlana in ring ru sipai local an ron tia an silai chuan kau hmal ta thap maya robakhan a sipai thena hetiang ramrila in ka chuan a thaber chu melma te ti hlum tro ain atam theng ber kap hiamila an boy berang chu bangin an kong chin hnuai lam hlir ka pangcheu ti na cha a ho te hian an ho to pa thu hi an oin an ngai sanga sipai local po an kong hnuai ram ka an tum ran ani sipai chu an ron lang ta thwa maya an ho to pa major palian takpo a ron lang sa hlea mizo army lo chang ho chuan an han thal mai a mizo army lo chang ho chuan han thal mai a an it hle mai an ho to pa ro pan an kong hnuai lama chau ka tur ati tlat sia sipai advance in tlang bulan ron thlen chuan le kong sira tang chuan pok ranga pok ta zai maya sipai ho position han la la in mauzum an han bo an te rong maya mizo army line sipai ho bal le ngal rekte an kap tliak rem rom maya magazine khat an clear zo vele mizo army ho chu an tol ker ngala tu ma hiaman omlo brand one le tu po sipai hnung lama mi chu magazine ni line an lo sai ve boka an rak na sa hle maya mauzuman bo ve nge ni turani india army ho chu hliam tuar lo po an omlo ti thei ani silai mu tong lo ho la in mauzuman bo an tre rong mai boka malpuya ka te ngal rek tlek khopa ka te an tam an ho to pa major phei chu angal ru an ka tle ba ka amal puya an ka pa akal thei heklo avi to maya a ho te hliam tuar lo chun chuan hun him laman thruaya india army ho chu an re thei hle ri en tin mo mizo army ho kem hlui chu he in ka tu khian an thleng theya colonel buta singa hovin helicopter tumna na an siam faya an cha aron thiar ho ta hloma colonel buta singa le a ho te chuan an lo ti ela khoi mo mizo army brigadier roba in man chu an lo tia major pa chu athinarim hle ni he thu hi general eastern commander in lo hria chuan colonel buta singa a charge na po anu kira heng mizo army ho hian war tactic an lo thiam mani hi an brigadier hi kangai sang khop mei india army te azom du mel lom ni atifiam thuni ome bangladesh sarkar thar lo piang a han inrem fel chuan india army ho po in bangladesh chu an chhuah san ta a heti india army an han chhuah ta ka chuan mizo army po an lo thovengin an lo ral muang ta a bangladesh rifle ho line boundary lam an tlo khat si bang ho le bom khwa phei chu an tlo lo ti the ni mizo army an oma an thret phei chuan an hel zel zoka rovale a ho te tan la bangladesh sipai somli mo somnga emo petroling a kalte chu enga ma ngai lo som rual po in kan dar theyang an ti mai ani hete india army an han tol chhuat ta ka chuan bangladesh army chau lo om chun alo ni ta a heng pang le bom ho omna khot te chu an tlo khata petroling a bangla rifles ho kalla som ni te som thum te an nia mizo army ho tan han hlo vak tur an ni lo ni kha chu ro bale a ho te chuan thu an rel ho ta a ro va chuan hei ke ni chu ti lo chu kan thian te ho chu ara kan laman om vek to mai sia ara kan lama kan thian te kan pafin ve mai don em niang ara kan kal tur chuan long kan nei si lo long po nei la khotina bangladesh rifles ho an omang ati chi si lo mizoram ale le ila ara kan lu thei dan chu o omang khotam taka india sipain outpost an neya hel tur atam hle ang han tia lal thiang alo ding ve ara kar kal kher enge ngai na helaya tang hian kan ram a hlarova chu lova ara kan chu eng ram nge ti po kan threlova ril tramin kan po om don nge po kan threlo ke chu heng lai bel hi ka hre chiang to heng lai om hi tha ka ti a han tia midang lain soi turanga thu asai sa ta hle maya chuta anjinga upaber
pa upalam do thua ma lo dinga thian teu kanom dan hangi to hian chokhon reng reng le ril trawing kan oma alo ral mom ta deuh boka mani in to del ve to teng u heng pang ho bin lo an va hei pang ho bin lo an vat me ka lo vatin lo in nei ve teng u bu le dak bal kham khop thar teng u ram la thanda sa mai sia aron tia an thop ta phian maya an han soi ho nu fe chon lo nei chon rot thuta ni India Army ten East Pakistan an chua san ta East Pakistan po Bangladesh lo ni ta Mizo Army ten lo nei an han tum ta ka chon engwa nei heklo an jinga king do le ram thedo mi paruk an thang chuaka pahni te in kopin pol thuma an thena mi hausa khosa thei hena an phal tok tan puina paisa han khon turin an in tir chuaka an ho tu paro ba chon kim khom taka han che turin acha India sipain an man tur chu ani lo atibur maya paisa in dilin in tiluin in vautur ani lo an phal ang chu lo takin lang chu syringe tam tok le quinin atui le mum ba ka na chok na le ko thalo dam doite ron honang chu atia pistol pai tho ula silai lian ken lo tur atia zoram panin a hote chu an liam chhota a kem lam a lo om ho chuan an lo tur chu an bat ve ta a ni tin somruk vel an thok chhuaka mi panga velin silai ne an lo venga kem hak chu tlemte anni thin ma se pok rang nen an lo duty thle thin ani mi somruk zetin ni som chung mau hun an han bat mei chu azau rem hle ni chi pui khwa ho ten mizo sipai ho lova an han hu chuan ma kan ti hle ni azau em meisia anni ho la hian lo an nei zau ngai si lo February thatto palo ni chuan aizol lama duty a an tir ten lo kirta a an ron him hlea an poisa khon po sin ni lai an ron hona dorkai hausa le contractor ho an fel hle mai an ron tia damdoi phei hi chu damdoi zor ho pek ba ka civil damdoi ina an handila an lo petro mai boka an poisa chu akol tu turte an in ruata a man dante account bu fel taka bong turin an in tia chi pui khole chevel khwa chem chia le khom turan an tia chem kom lo thona la siam turani bunglina pang khwa a thoma an la March thlat chan vel chuan an lo wa chu an halta a rampui an ni boka a kang thlea chuta an thlai chi lo la khol sa mai pol bal be vaimi chitin chu mizo army ho chuan an lingin an chinga an phur hle ni thampo mun soma lian tak takin an sa an lo chu a kang thaboka mangkho tur po om lo April tha chuan bu an han tu ta an bul vela pang ho po bu chang ni lo thlai dang po ching war turin an fuin an zirtir renga mizo army ho bu tu dan chu makat ti hle ni ani ho chuan chemin an tua amuan po an muang deuh kum top alo ni chuan mizo army ho chuan bu an nga nge mai kan kum ni emo kum thum emo ei hian an yang chu an ti ni bal le mai polenga em boka vaimim lan nga ei seng heklo achar chu achia ten da tho maya hetia bule balan nga tak vewa chuan an ho to paro wa chuan nakum chu chul hi kan rit anga so thing kan ching donia vaw sir lama mai le mai pol kan ching anga so thing akara vaimim kan ching bokang tuna tringen so thing chi tur ngai to in third platoon kuta kan dang cheng sin khathi laula hian so thing chi tur le khom ro a han tia kumalo thar chuan an chul chu an thlo fai veka so thing an lim ta vak maya akara akhat tokin vaimi man chinga vaw sir lama mai le mai pol an chinga pang ho point mizo army ti dan lain lo po an vat zau ve ta hlea thai chikim an ching ve ta ni khachu chi pui khwa chuan Bangladesh rifle an lokala artillery zan khat an riaka kho tu pa hne la chuan mizo army om hnaim ti te an zota an ho tu pa chuan mizo army chu an om hlopak lo niang an local fo mai ma se nang ni chuan hu du lo pang chu in kan du lo ke di po hi Bangladesh khole tui thatak ni turin min tia lo te po zau tak tak nei ula in to del ro min tia
Bangladesh Rifles ho tu pa subidar chuan subidar po alom hlea sibudar po alom hlea anui vurvura a thani chu atia atuk chuan an let ve le ta kumalo top chuan an so thin chu an han chowa longlengin rangamati an zukshala pang ho in chein an in cheya pangpa pahni an throi tel boka an zukshal thale a masalo nai to bok nen chini dutrin le teli lo an hon trawa mizo army ho hian bu an nga tak awang hian vokpo som zetan bula rp chuan nga hle ni uinu le uipa mizo uyang chi kha an pul tel boka heng hian ar laka an ral sanghar le sihal ti angte lo veng boka ti chi an ti hle ni helai mizo army om ho hian an thiante arakan omte bafin de chu du ma se remlo na tam takoma chungte chu pakhatna luilama kal turin long an nei lo ba ka Bangladesh Rifles ho muntina an inzar pharsia panina ke kal tur chon khothlang tui pui kana mizoram wang lam kal chwa angaya kholian dewa piang asipai outpost om si chu chu khur om an ti boka pathumna chulowa arakan chu vakal poni se enge an batiang eile bar alo har sapiau the arakan lama kal andu lo chante heta bole bal anin todel panina an so thing khalna poisain an mo en kim an le the pathumna Bangladesh sipain an omna level an rot pangai lo India sipain local ngai boklo sajek mo pui hi birug na tur atam henga banghian arakan an thiante vazom kher tulin an thelo ani tu thar chu radio train an threpe zela achang in aizol lama duty in pani pathum an tiranga chanchin chu an threpe zel theya hetianga lo nei te so thin chin le hral hian an boy ani bera melma be le inka om heklo kumsa ka zawa somriat an lo chuangka ta der mai chi pui khwa pang ho poin mizo army ho lo nei dan te enin lo zau tak tak an nei be tanta thai chiking chingin bule bal an lo nga ve ta maya khodanga an chi pui ho ten an ron bel ve zel boka kumsa ka zawa somriat pali vel chuan chi pui khwa po pang kholian ta lo ni ta chi pui bulok me ni vela ramzol thataka pang ho bokin khwa an ron din le a mizo army ho point anin sakna te zuk puin vokle arte an zuk tho be ni mizo army ho hian ma chuan sum bu den na tur sum du bu den na tur an sui chok maya rabuk te an siama heng rabuk hi pang ho chuan than ti hle a an siam ve ta supa suka bu den ai chuan alo ha damin a hlok bok sia kumsang ka zakwa somre pali kum top lam phei chuan mizo army ho hian bu herna khol an leita a diesel mangin bu a her zung zung theya ma an son pha ta hle ni jinga nula bu deng thompo a reta pang khwa chi puya pakhatan da an kho ho tu chu en kol tu an ruata pakhat chu an headquarters a an da a he bu deng khol hi pang kho thar hobin an hu chuan an otte ta hle maya mizo army ho tu pa ro ba an han huwa ngai to sak be turin an handila he buher khol hi pang ho khothara anda an kho ho to pa kuta anda in butrin khat hermana bu final khat ania a herman za somthum chu mizo army ta turania za somsari chu buher khol nei to pa chan tur min anin rem siam thap ani mizo army ho hian khwang pahni an neya cholnia inkhom na an mangtang kai hle ni chi pui kho hian cholni chuan an inkhom ve thina mel voice ten zuk nei bea khomi ho po an him thin hle ni so thing hral na man an nga to bok nen sangkha zakwa somre pali november aron har chuan guitar te telescope le binocular thatok tak nei an rota a chu tiang rot na lo om ta ka chuan ro ba chuan ole kanau te jingami paruk hroin rangkamatia kan zuk kalange kan kal ro chuan kan army uniform turte hunter bud pa ka an na thok kor le the hok te kan ron honang kan treasure khan kan poisa momo turzat lo chu chuak te hantia tunma lam sangkha zakwa somsari pahnia tanga sangkha zakwa somre pali borvel inkar hian helai sajek tlang donga mizo tangkhang arakana kalve talo te hian eng operation inka lama an nei lova hei wang tak hian lo nei lama ma an lana sa hlea bule bala anin to dela so thing an hral la saboka
thuam hno le ei tur an boi lo ani helai chi pui khwa le apia loka khothara te pangkho te ro te amin an ron bel zela bom ho an ron in suan hnai ve zel boka bom ho hi reng tlang bul vela om an tama heng ho hian cycle tlang dung rot belin lungsir tlang ron po in sajek tlang dung bul thut vela khothar an ron kai ve a achan an soidanin henglai vela hian an chipui tele pang ho an ral muanga mizo army ho pin an teng tat ti ten an lo hria ani ome nia heng pang te bom te hi mizo thla khat tek ni in kan pi le puten thlang an tlak khan an ni ho hi kal masa te kha an nia kan ram lo wal zau tu masa te an ni tuna bangladesh lo ni ta hian tlang hran thut le khoming te hi kan pi le pute lo phwa sa an tama tun thleng hian chung tlang le khoming chu ala dang lam lo en tinan tlang hming te chu sajek tlang dung lungsir tlang dung cycle tlang dung changpui tlang sardeng tlang ralau tlang etc te an ni lui te la kan pi le pute phwa tama sajuk lui te le khothlang tui pui te ma se heng kan ram lo ni thin te hi tuna chon bangladesh a om vek to khochak lama kan rama kan lo ngai de thin ri dil te le khampat pung pui mun te po barmara man bet vek to marlam manipura la mizo khotam tak abet poka british hovin divide and rule politics an khela mizo ram chu munlia theni min then ta phok mai de india independence don khan mizo roi tu thale fel chu lo om se inzom khom le veka ma nia ro inrel independent om thei chu kan ni ma se lo tlai zo ta silai choya independence wal lo ngai pha ta ani kan thu soi lai kal lai kha zom le taila robale ho te parok te chu ke in masalong thleng an kala ta tang chuan login masaria khwa an thlenga masaria tangin launchin an kal le a rangkamati chu chhner dewa an thlenga an so thing ken po marwari hobin an loin chu zo rang hle mai hotel an thlenga robanau the ho chuan an ho to pa chu room nom te wan da luya kan ho tu pai dia mi nan en dan tur te po ngai to angai lom an tia an hotel thlen hi anwamin achang kang hlea foreigner te po an thleng ve a rovale ho te kha pang ho in thuam angai in thuam an nia an lang thing ve ani rova chuan tiru korle ka kor pangai takile veng u chulni kor a te kan hmangang chu atia kor thar le ke kor thar an le sap sapa an hanin bol fai hu chuan an hanin cheya nal anin ti ve hle ani zanlam chuan roba naute ho chu in chainal takin an bazara eitu le engemain an du engemalei an duwa athenin zu an lo in bok roba chuan an thil lei tur sipa uniform turte hunter boot bel man turte a han chhut fela a han identify lai chuan kongkhar an ron ki ka kongkhar abahon chuan american nula nal sathi nui barin lo dinga min ngai dam te ma se boin tlai in lo thleng kha kalo hu chowa kaming chu Sophie nia USA omkani kapa hi Chicago nga chief engineering athoka chuta chuan US mi thok an tam mai Bangladesh sarkar tan kolphetha siam chuak turin ma an lani han tia rova chuan chu American dollar chu a han en wanga ram hnoya an rei to in nula mel tha hu kha hep pang nula ho kha an hu thin chun chu an ni maya hetiang an nula changkang hu tur heklo Kolkata le kha zir lai kha chuan vai nula mel tha tak te Chinese nula na tak te an tama chuta rova chuan ke chu rova kania Mr. Rova bin ti mai ro ke chu mizo kania mizo po ishek her lawang a han tia chu sab nula chuan mizo chu hria e independence in swala ni lom ni India atanga zalen la duin indral thom den in underground ni lom ni mizo chu ka hria lom tuna ka pa te thona po mizo engineer om vea inram chanchil chu min thina sin in khopui aizol po kalkacha khop mai ma seram boy India foreigner kal hi India mi ten an phal paklo an ti ni ome a han tia robo chuan ani tak chu enge rangkamati ai ron ti in a han zota American nula Sophie chuan karon jin mai ni kapa nen kan oma ti tur vak om heklo karon te hoi ve bai mai ni
tiro ko ru ma lo leng ro beer te in mei la a han tia roba chuan Kolkata ale khazir lai kha chuan kholum lai chuan beer bot an in thina a ril ru chuan khang hun lai te khang ai om thin hle ti chungin ni a inang miang atia Sophie room lam chu an panta Sophie room chu nuam hle maya beer le whisky te alo in chop dal maya freezer te alo oma ta tang chuan beer bot roi a han la chuaka rovanen chuan an in dun ta a engemaw ti chin na tang phei chuan an in nel ta piawa an ti dun bor maya hetian in kom lai hian a ho ten kongkhar anon kika Sophie in apahon chuan rova nau te ho an lo ding thapa rova avakal chuan an luin kheng khong tawa sar dor pakhat kan ma hu chuaka kan uniform le hunter boot tur chu dor a chuan om vek tuna kan lei mai dan an di an lo tia rova chuan a that chu naktuka kan lenga parcel ate kan khung hmal tak don nia lo ba chol ha dam ro atia khong takin salute an pe an kal le ta an kal nu chuan Sophie chuan khai Mizo Army officer ni mo nui ver na han tia roba chuan Sophie Mizo Army ka ni ti isoi chuak reng ti hi soi chuak reng su chu ti lo chuan Bangladesh police ho hian min man mayang pang ho in che kan lo kala naktu kan bazar po in pang ho in che dana kan in che ngayang a han tia Sophie chuan Mr. Roba lau su ka soi robang khoila ya nge inom tin a han zota roba chuan ram hnoya kem nein kan om lo te nein bule balte kan in to dela heng Bangladesh sipai ho po hi kan ti boy ngai lo ma se independence an swal lai sang kha ko som sari pakhat fel kha chuan kan in kap thina Bangladesh sipai engemaw zat chu kan mana an silai te tuya kan paisa ka Mizo Army hi chu min hlau hle sin a hot po min ho viawang a han tia Sophie chuan Mr. Rova ka hre be zan in te po a ri don to hei zan te po a ri don to hei khum pakhata hen riak ve mai la a han tia Sophie chuan double room a lo a Rova chuan dilove ki po ka room a ka phe ve to ange atia a room lam a pat pe ta a tuk thuan ei kam chuan Rova nauten hunter boot le an uniform tur an zor an dor chu an pat ta a an valei rui maya wara chunga an khung veka amuk the ang ber bengin an trona Bangladesh police ten an check wei chuan apoi thei dona an hriat awangin an khoi du lo dan bora tronna hruya te chuan dang pui thun ta rim nawa bora pona po an ta thlo boka launch an han bia a atuk zing daruka kal tura lo oma Malaysia thlen tura nia zan lam chuan American nula an varima rovanen chuan sap tongin an in koma rovanau te la sap tong thiam om heklo an ka hau maya chu sap nula chu nal an ti kher mai zan te lo rei chuan an trin ta a atuk zinga chuak tur an ni sia mut fat thain an theboka an thoma le an kal tir la pang ho in che an in che ang khan an hen che le an lute an ti por phung maya a thenin shen pereng ten kaya ipte puyen ak theva ipte puya dang pui thu an aktel bok den an nam chu mai ni hetia pang ho in che anga in che a longa an bung ruan han lot bel chu sap nula khan alo huwa an dui varvara an in che drop ta chan po a hre thiam hle ni Bangladesh sipai hovin Bangladesh police hovin an rin hle lo nan ani ti a hria an kal tur chu Sophie chuan Rova chu aron bye a aban aron vei lapa tlai lam chuan Malaysia an thlenga an bung ruan han thiar chuak chu Bangladesh police hovin lo check an tuma Rova chuan at hmel dewin om ula tong thiam lo derula an vin deuh la in ipte puyami dang pui thu kha lek chok ula pek in tum der vel thin tonia ki ma hlirin heng ho chu kan dorange atia Bangladesh sipai pathum an ho to pa bel thumin hova Rova hne chon hongro khulo a han tia Rova hian shen pereng a kai tut maya an trok chu hrelo ni om takin a ang ho maya bel thum pa chuan khulo a han ti le Rova chuan dang pui thu bo ti le ai te pui dang pui thu fun chu pek a han tuma awi ngal hu maya chu holder pa chuan ui atinge ni a hnara ner nang maya a hoti zinga pakhat chu bora telna hrui phel turin han tira bora telna hrui la dang pui thu koi a zut thlap pek ani si police pain an khoi chuan ui atina samai akut
an ti ma a tre that maya ka phel du lo nang han phel te atia a thian pa a han hnona chu tianga ui chu lo phel du bi khek lo an holdar pa poin a ho te tir thei ta bik lova rovale a ho te plain an tong an thelo an the thiam lo tera khulo an ti apeng ang de ho pa in ang de ho pa in ani te pu dang pui thu bok an phora pek an tum thina a to pa zong Bangladesh police ho pa in an ti hlom lut to ka an kal tir ta lai lam dal nga vel chuan ma je long lian do an manga masalong lam an pan le ta zan khwa an kal hnu in jing da ruk velin masalong an thlenga helai vela lo om pang pa panga chu in hlo turin an soma an bung ro le chu an phot tira masalong ram lam hnoya an silain thuk te te a an silain thuruk te le chuakin pang ho ne chuan an in zui hong ta heng ho hian an kem thleng an phut chho sakani khati zong kha han ni phot ro se